hi fan chhuah hi ka naupan laiin ka lo dream tawh thin a, ka naupan laiin ka sawi thin a, high school kan kal lai ten ah Mizorama hmun pawimawh tak tak kan pi pu te sul hnu hi chu ka tlawh chhuak dawn a ni tiin ka lo sawi thin ni. A hahthlak viau dangin a nuam. Mahni ram an explore hi mi ram explore ai chuan keimahni ram kan explore hi nuam kan ti. Chu bakah kan thiante kan bikers pui te pawh keimahni ram hi explore ve turin kan han sawm nghal chu a keini aiin thui zawk rei zawk pawh in tlan thei a chuvang chuan tun ai nasa zawkin rawn explore ve zel turin kan han sawm a che u. Ka hming chu Lalrinkima ka chu a ni a, Tuikual North Aizawla cheng kan ni a, tunah hi kan ride ah hian KTM Adventure 250 ka khalh a ni. Challenging a ih midang pawh an rawn ti ve leh zel se bakah ih tih dawn chuan plan neih that a ngai a, phura ka tih thut theih chi ni lo a. Chu mi piah lamah chuanin hemi kan rally hlawhtlinna tura min thawhpuitute bakah min sponsor tute zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Adventure riding kan tih chuanin adventure sports peng pakhat kha nia ih enge ih hemi engine nei hmanga kan hma a ih thil obstacle hrang hrang ih kan hmachhawn kha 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 a ni a changin eh kan thlenna tur chin pawh kan hre lo a tent ah te kan riak a changin eh eh sipai hmunah te changin eh yma local council te inah te kan riak leh lawp lawp a tikhan hei zan lai tak zan rei tak tak thleng tlan kan nei a khang kha eh adventure chu a nia kan thil tum thil hasar tak tak kan hnehna kha khalai kha adventure eh thil tum pawimawh tak lai chu a ni a. Mizoram boundary hrul zela lirthei hmanga tlan chhuak hi kan hriat theih chinah chuan kan la awm lo niin kan hria a. India leh Bangladesh border ah hian a bikin Bangladesh area lamah hian border fencing tha tak mai a awm a, chumi hrulah chuan motor kawng a kal thla zai zai mai a. Hei hi Google Earth ah kan en fo mai a keini thian ho hian kalkawng a awm a, tlan hi kan chak em em mai a. Kan han inrawt phur chawp a. Helai hmun hi explore tam loh a la nih mai bakah helai hmun hi bike phei chuanin la hel chhuak hi kan awm meuhin kan hre lo va, chuvang chuanin kan han inrawt phur a, helai hmun hi tlan chhuak turin kan han rel fel ta a ni. Amaherawhchu mahni sum senga tlan tur chuan a hau tak mai bakah riahna tur ni se heng lai hmun hi hmun fal tak tak te ramhnuai te a ni dawn a, Kan thlen chin tur leh kan awm dan tur kan hriat loh avangin riahna tur te pawh kan han en hian a vang hle mai a. Sponsor te kan han zawng kual a, tichuan Pathian zarah sponsor tha tak tak te kan han hmu a, LH Thanga Enterprise te, Petronas te chi hrang hrang an sawi seng lo a ni ber e. Pathian zarah sponsor tha tak te kan hmu a, chu mai bakah Dealer lam atangin kan bike te a free vekin min check sak a, an chungah kan lawm em em a, thla a muang hliah hliah a ni. Assam Rifles lam atang hian support kan dawng tha em em a, kan ride tur tih an lo hriat hian min sponsor hi an lo phur em em mai a, an ni hian kan kalna tur te a thui avangin an sipai camp ah te ei leh in te riahna tur te min provide tur thu min han hrilh a, kan thla a muangin Kan lawm em em a, tichuan flag off programme hi thingpui ruai nen ropui takin min han thlah liam bawk a ni. Tunah hian hei ele min lo siam a, ei dawn vel mek a ni, tunlai lo ti official ang reng a, hei boss loss ah pawh eh official lutuk a hei awm thiam lo zo vek a. A pati pi awm se e pui dawn si mawle. Flag off thei tawh e. Tlan chhuak ang. Awle tunah hian zing danga chi chi nia Mizoram fang chhuak turin chhuak dawn chiah a ni aw. Tunah hian hei. set fel mek a bawr hlawm khawp mai atm nia i tu ni maw umm a awm bawk a hetah boss loss a uai takin pawh a changkang khawp mai European raih tur ni tawp mai ni. Ah ni khatna hi nia a ni khatna a ni angin hei kan ride tir pawh kan la eh enge kan la inman lutuk lo a a chhuak ho pawh hi mahse A nuam chho zel a, tuina in ang na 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 chu khan kan han ride ho a. Chuanin Aizawl atanga ih dap chhuah maw? Aizawl atanga dap chhuah kha chu easy takin kan thleng thla a. Tunah hian tilai kawi mawi deuh ah khanin dap chhuah road ah khan kan tlan mek a ni. Kawi kha mawi deuh kha nia tlai kha tlan vel chiah hei kan la tlan mek zel a kan la tlan hla dawn khawp a Pathian hruaina leh venna kan mamawh dawn hle a heng chuan taksa leh Krista ah pawh inbuatsaih ngai a ni dap chhuah dar kua dar riat leh mit 12 ah dap chhuah an thleng thla a. Pu Hruaite khawnge vawiinah kan kal dawn? Vawiina Marpara atangin khawnge kan thlen dawn hriat loh kan thlen chin chin a ni tawh mai nia chu. Hriata enge vawiin i lo tel chhan? Hei Mizoram muaina hi kan phawrh chhuak dawn. Chhuahsan leh ta e. Tlap chhuah khawchhung hi chuti lang ve hrim hrim ang. Lang ngun tawh viau mahse tih lan ve zeuh zeuh kha a tha a. Tihian Phaileng kan lut phei anga Phaileng ah thil kan ei a e chaw kan eng a ring chaw. Tunah hian dar rit ka tih atang khan dar sarih leh mi sawmli pasarih a nia. Chuan Marpara kan tang anga tlabung kan luh hman leh hman loh tur kan la chiang thei lo va tlabungah kan lut dawn a ni. Phaileng lut phei tep a. Kawng a chhe khawp mai a ka en lo mount pawh than ringawt a gps mount pawh buai thlak khawp mai. Phaileng lut dawn a ni tihian piah lawk saw phaileng a ni tawh a kawi hnih vel a awm a. Ih kawng a chhe tan dawn a impact fel that vek ngai tlat phaileng two km lawm e mahse two km an tih dan hi an veng kawn lai tak an teh ka ring a ni tlangpui a Aizawl pawh Aizawl kan teh chuan Dakinpui kan teh thin a bawngkawn kan ring lem lo a tlang lam atanga luh chuan tiang deuh khan ni ve tur a ngai lo. Ni ve tur a ngai la. A nuam bep bep le. Hei. Mahse inthlan dawn a ni hei a siam ve deuh chuang tawh lo. Dapchhuah atangin Phaileng kan han chho leh a, Phaileng kha ah Phaileng kawng kha chhe khawp mai a, ih kan bike hi kawng chhia tlan nan hian nuam viau a mahse eh metal khawk tawh ang hi chu a hrehawm a ni tih ngaihna hlawl awm lo a, a hrehawm ve khawp mai a. Chuanin Phaileng kan han thleng a, kan ah kan tum dan chuan kan rilru kha chuan ah Aizawl atanga Tlabung kha kan tum kha a ni a, map kan han en kha chuanin Map kan han in a, kan han khap vel kha chuanin a hla lo khawp mai a. Nuam bep bep tak a ni. Aw hi school mai thei a. Phaileng lut e. Welcome Phaileng a in awm hmasa ber a ni hei hi Aizawl lam atangin. Aw Karizma aw model tawk a lo la nei a. Lunglen thlak khawp mai. Pu Hruaite eng nge kawng vawiin a ni tih le? A la nuam hrih viau tunah hrih chuan kan kal leh tur eng nge la an dawn le. Vawiin hian khawi la nge kan thlen thei rin? Marpara leh Tlabung hi kan thleng hman ang em le a hriat loh le tinge ni dawn ni kan han kal zel phawt anga Marpara kha kilometer darkar nga kal a ti darkar nga vel an la nih chu Marpara ringawt pawh tunah dar kua. Jubilee Run tih hotel ah hianin chaw kan ei a chuan he lungphun a awm a ha ha eng lungphun nge? An thlah tute lung a lo inphun a chuan tah hian kan chawi vekhat na ania chuan kan ei leh dawn a ni umm a ni aw. Phuar nghet ṭe ṭaw tawh bawk a kal leh pap pap ang aw. Enge ni leh ta a hriat a tlawh dawn nen tlan zia phawt ang aw. Eh West Phaileng atanga kan tlan kha West Phaileng atanga umm khawilai nge kha. Parva tui peng maw? Parva tui peng. Parva tui. A ni nang. Aw, West Phaileng atangin Marpara lam kan pan phei ta a. Aw, Marpara lut loin Marpara kawngah kan kal a, chuanin ih Parva tui atanga Parva tui peng atanga Marpara ih inkar kha kawng a chhe em em mai a, kawng kha a inchhe lutuk mai kha engtin hian nge ih Sumo te pawh service ve anga kan tia mi tam tak khang lai eh khaw chawmtu kha a ni ve a ni a kawng kha engtin hian nge eh mipui khanin khang lai awm ho khanin an survive ang tih hi kan rilruah chuan awm ber a a chhan chu fur te a lo thleng a kawng te kha chhe lutuk a engtin nge damlo te an han awm anga an kal ang tih ringawt te kha kan rilruah chuan awm a ni. Lai hi Phuldung sei atanga parva tui panna kawng a nia hei an la siam dawn a hna tan ni hi sanghnih sawmpakua a ni tawh a. Chhiar tur a tam hle mai hei pa sawm za sang sing nuaih mak ta duaih aw engzah nge ka chhiar thiam tawh a vaibel chhia chuang a ni chuan hei hi an la zo lo nih hmel a an rawn chawl zuai a ni. Chain oil lubricant Ut dry lube a nia hei hi a mawm ve lo a hetiang vaivut vel a tlan pawh hian bal a fawm ve lo a hei hi vaivut hmun a tlan te chuan a tha bik leh zual chain lube pangngai aiin ut dry lube hei hi in lo hmang ve thin dawn nia first gear ah lo dah la e ka ti nung dawn aw. Lam tangin kan chhuak dawn a hei saw eh kan pu saw jersey thar a nei a hak lo hlau lutuk a. A lawn lai hi hmuhnawm leh dawn a hei kan Adam riam en hi. Chuan hi pawh va bei sang khawp mai bike hi. Sawmkua pasarih chauh ka la tlan ni hi. Khultu Lalen zawh chiah khua a ni a Saithah kawng a chhe khawp mai a inkar kha rin ai takin. Saithah leh Marpara inkar kawng hi kawng hi a tha lo em em mai a, tlan hi a hreawm ang reng a. Kan han tlan zel a, amaherawh chu a scenery mawi tak tak te kan han hmu phei zel a. Thui kan tlan tak tak hma chuan Huldungsei leh Saithah inkarah hian forest ho anti-poaching camp kan han hmu hlawl mai a. Chutah chuan duty an lo awm a, An hnathawh dan te leh an hmalak dan te zawt turin kan han ding leh zuai a. Tuna kan awmna lai mek hi Anti-Poaching Camp Varihaw a ni a, Nampa Sanctuary a awm a ni a. Nampa Sanctuary chhungah hian ramsa kah phal a ni lo va, chuvang chuan helai hian duty an lo insiam a, kan kawm zuai dawn a ni. Aw chuan hian anti poaching camp ah kan awm mek a, enge kha hming kha Varihaw tiin a hming an Varihaw camp tiin a hming an phuah a, forest ho check gate a ni a, ka putah hian enge in lo check deuh ber? Hei kan ven chu nung tha hum hal a ni ta maw? Chuan hemi tlak lampang hi Dampa Sanctuary a ni ta a, a chhuah lampang hi civil ti mai ang, kan area ni ta lo a maw? Chutah chuan silai rannung nungcha te han tih hliam theih na chi ang te kha tunah chhun zan chuan mite kal kha kan chang ta a ni. An kal chuan kan lo man dawn ta a ni. Tin chu mipiah lamah chuanin nungcha kher ni lo thing leh mau te chawhmeh rua vel te khami a sanctuary hrim hrimah hian luh phal lo a ni. I luhna permission a awm thei lo pek thei lo. In ti tha hle mai a tawh. A ni leh ka pu lama ni khawi atangin nge in in duty Phulungsei atangin. Phulungsei ah hianin veng hrang hrang kan awm a, veng Phulungsei veng thar, Phulungsei Phulbial, Phulungsei Chalpui, a keng kawh tu chu Phulungsei ni ta. Tah khan veng hrang hrang veng thum kan awm. Chu chu nangmahni kha engin nge in a department mi Aw department. A tirah khan inzawh awm tak a ni ka pu i hming mi hian hrilh ve ve a. Ka hming chu Lalthankhuma ka nia. Tihian Range Officer RO in min awk ta a ni. A lawmawm hle mai ti laia i in lo duty a, a lawm lutuk e. Awle awle. A la inkawm dun nasa khawp mai. Hetah hi forest check gate nia current an nei lo a kar khat an riak a current te chu han pek theih se lawmawm ngawt ang hruipui a kal tho si. Aw tah hian phul lungsei luh dawn a welcome chu phul lungsei a intiah hei hmai an lost a ah hei phul lungsei phul bial veng ilo thleng ta a inziak a eu sam rifle ami B_S_F ami an va rawn tan hla ve hei hei pawh cement an relh uaih mai two wheeler hi tam tlangpui bawk a hei fence te kha i hang a ti ngei aw an hlauh che kha. Rawn ziak a aw ka la umm. Phuldungse atanga Marpara inkar kawng hi kawng hi a chhe zual em em mai a. Kan kal zel a kawng laiah hianin thing a lo tlu ruah mai a he thing tlu hian thing dang te pawh a ti tlu nual niin a lang a an kit sual deuh nge ti hian current hrui a lo tai thlu bawk a a khua hian current an lo nei lo deuh thup mai a ah bul a chawm a chawm te hian. Tichuan kan kal zel a, kawng hi a chhe telh telh mai a, puk zing kan thlen hma kawng phei hi chu a chhiat dan hi sawi hian a siak lo a ni ber mai a, mi hi a sawh tawk tawk mai a, kan per lawp lawp mai a, kan bike hi a tha viau na a, amaherawh chu heng kawng chhia ah pawh hianin tih vak ngaihna a awm lo a ni ber e. Heng lai khua awm ho hi an khawngaihthlak khawp mai a, fur ah phei chuan engtin nge an awm ang tih hi kan rilru senna ber a ni e. Ka hre lo a kal thei ngem. Thiang lamung lamah. Thiang maw? Aw awle. In phur thei se chu ka in phur tur nia. An phur thei si lo. Awle an lawm e. Kan kal zel a, Marpara lam pan chuan amaherawh chu puk zing kan han thlen dawn meuh chuan tlang mawi em em mai a lo awm a, chu chu kan thlir ring thei lo a kan ding a. Tichuan drone ten thla kan han la ta a. Pukzing khua hi Thorang leh Dampa Sanctuary inkar a awm a ni a. Inverter leh battery chi hrang hrang, online leh offline UPS, stabilizer a te ber atanga a lian ber thlengin kan nei e. Solar product chi hrang hrang, solar inverter, solar battery, normal leh solar water pump, solar lamp, module kan kawl bawk e. EPABX intercom leh telephone box chi hrang hrang kan la kawl cheu bawk. Kan bungrua te hi wholesale leh retail in kan pe chhuak thei bawk e. After sale service ah buaina awm loin keimahni in kan repair thei nghal vek bawk e. Authorized Distributor, LH Thanga Enterprise, Ramhlun North Industry Peng, Phone Number, 0389 2345 670, 2345 671, Sales, 6909 137 974, Service, 6909 136 919. Tichuan drone ten thla kan han la ta a. Pukzing khua hi Thorang leh Dampa Sanctuary inkar a awm a ni a, Mizo hlang khua a nia, khaw upa tawh tak mai a ni a. Tichuan helai khuaah hian Mizorama puk lian ber a awm nghe nghe a ni. He puk hi a mawi em em mai a, tia a lan dan hian a tlang sirah hian a awm ruak mai a, mawi em em maiin Mizoramah chuan kan puk neih len ber leh mawi ber a ni hial awm e. Hian hei bike a bike lo chhiat lo siam laih laih mai hei border skid lo thawl deuh a siam mek a ni mawi ngawt ang cinematic mode in. À hei. Anh rồi hei. Cái video mỗi đó ni yên đó ni hei xin đi mà. Kawng a va chhe em em ve duai Losa chau tawh. Kan guru chau tawh. Tichuan Marpara bul atang chuan RK bike kan siam zo chu kan han chhuak leh ta a. Marpara South lam kan pan rawih mai a, Marpara South atang hian tlabung pan kan la tum chu a ni a. Kan hmaah hian engkhua nge awm kan hre lova, a kalkawng pawh kan hre hauh lo mai a. Marpara khaw bul lawkah hian Marpara South a awm a. Marpara area hi chu Chakma khua a ni tawh a, Mizo hi chu an awm ve pheuh pheuh a. Tichuan kan kal zel a, Marpara South hi a lian ang reng a. Marpara South kan thleng a, Marpara South ah chuan Khawi lam nge kan pan ang tiin a khawmi leh sa te chu kan han zawt leh ta a. Tlai kan chawhmeh tur kan lei dawn nih hi hei. Hetah hian hetah zel hi kan kal ang keimahni chu hetah hian kawng awm vek hlawm loh te rawh misual awm lo Hei map nen an zawt mek a ni. Zawt fu thei dawn em? Uhete dik eng khawi maw uhete khawi lampang zawk nge dik dawn? Helamah maw? Kan Mizoram map neih leh heng lai area awm dan hi a inang ta reng reng lo mai a. Kalkawng hi a peng a tam em em mai a, a khawmi leh sa te kan han zawt chawp a. Kan hmaah chuan New Sachan khua a awm an tia, chu pawh chu lui kan a ngai an ti leh a. Border fencing hi khawiah ber nge a awm kan hre tawh lova, kan chiang tawh lova. Tichuan kan tlan kan tlan a, kawng chhe tak tak kan kal hnuah chuan kan hmaah chuan border fencing chu a lo awm ta ruah mai a ni. Tunah hian Bangladesh border ah kan awm mek a hei a bawn khawp. Bangladesh border. Kilometer 166 kan tlan tawh a chuanin Aizawl atangin Aizawl atangin kilometer 166 lekah hetlai hian international boundary a awm reng a ni tih hre lo hi kan tam dawn tuk a a bik takin Aizawl thalaiah hei hi sawi tawh khanin India leh Bangladesh inrihna a ni a. Tihianin fencing hi awm rup mai a ni. Kan thinlungah hlawhtlinna kan nei niin kan inhria a, kan la hmuh ngai loh leh kan tawn chak em em mai chu India leh Bangladesh border chu kan hmu ta a, a hrulah chuan kan han tlan ta par par a ni. Rei vak lo kan han tlan hnu chuan border fencing te kan han zawh hnu chuan heng lai area hi civil mi tan kal mai mai theih a lo ni lo a, phalna lak te a lo ngai a, tichuan BSF duty te chuan min lo ti ding ta a. Amaherawh chu darkar chanve vel min han tih din hnu chuan Assam Rifles lam kan han phone a, Assam Rifles te chuan BSF an han phone leh a, tichuan kan number te lahin phalna nen border fencing right chu kan ti thei ta a ni. Hmaruat, tunlai ka motor engine oil hmang ho hi dik thei reng reng lo mai a, eng nge hmang ila thang le? Aw, Petronas engine oil ni mai lo. Eng nge Petronas engine oil? Petronas Petronas i hre lo maw? Hre lo. E he. Ngaithla rawh ka hrilh ang che. Khawvel motor intlansiakna ropui ber, chungnung ber Formula One F1 racing ah vawi riat lai World Champion lo ni tawh Lewis Hamilton-a motor khalh Mercedes AMG F1 khan eng engine oil nge hman i rin? Ka hre na. Petronas engine oil ni mai lawm. Aw, lo nghak lawk rawh aw. Hei tiang hi aw chuan Tata motor ho hian a than ti em avangin Petronas engine oil hlir lawm an hman tlan per per ni mai kha. Lo hmang ve nghal rawh. I phel ka phel dawn lo mi? हो जाएगा भाई हो जाएगा Lung cái ra theo gì cái lung ta hiện ta hiện lung liền đâu mà nhiều Khoi, biết lâu pui lo te ka tung zo lo. A tlung vek alawm. One, two, three, eh, ro. One, two, three. Oh. Rit ve. Keimah ber hi tluk khut ka ching a, chu ber chu ni. Hriat ah hetah hian ka zawn ah ka zawn ah ka zawn ah ah One, two, three. A break ve rawh. Yes, ngawh kan kar Ka kawk ve mawlh mawlh a. Silila. Buah lila tah hian riak mai dawn lo mi. Ka nang, kei chu kan pan pawh ka ring lo. Tan riak mai u. Zawt ang u. A lut em bui kha. Awle in report lawk ang aw tunah hian new sachan new sachan ah kan awm a chuan helaiah hianin kan riak mai dawn a chhan chu naktuk hi eh tlabung hi heta tang hian la hla phian a ahh kilometer 35 bawr vel chu inziak mahse a kal chhung hi darkar nga ruk vel a ngai en tih a kawng a tha lo a chuvang chuan khatiang risk ai chuanin ih helaia riah mai hi a finthlak zawkin ka hria chuvang chuan kan riak ang vawiin chu a pui mep mep khawp a a tlang leh a tu bian phian a lui te khan cross maw adventure ride dik tak a ni Bangladesh border India leh Bangladesh border kan kal bawk a turu khawp mai. Tun kan ride hi ih civil mi tan hian a lo tih theih mai mai loh deuh hlek kha a lo nia border kan ride duh tia han ride mawp chi kha a lo ni lo a phalna te kha lak te kha a lo ngai a kan number te kan han submit vek a chuan khatia kal kha a lo ngai a. Duh duh ride theih kha lo ni lo a, chuan sachan kha dar nga vel te rawh kan thlen kha, dar aw dar li leh chanve chho velah khan kan han thleng a, lui kan kan a, sachan atanga tlabung kal leh tur khan kan han intiah, mahse khawmi te khan e ti suh u dar zan dar hnih chho velah inthleng ang khan tia a kal a kal chi kha lo ni lo a, kan lo basa ngam ve ringawt a, chuanin. Ih chu chu sachanah khan zan kan riak a, tent kan inkaih a, a mipui te pawh an lo fel khawp mai a, ih chakma khua kan han ti tak thin na a, sawi tlang ta mai ila mihring kan ni vek a, mihring theuh kan nia, ih tawng hran pawh hmang mai ila heng tiangah chuanin ih kan mihring mihrinna ah hian mihring chu ih eng nge mi tha chu ti mai ang a lo hriat a tiang khan kan inpui tawn a. Ih kan harsatna te pawh a khawmi te pawh min lo pui hreh lo a, tikhanin ih eng eng emaw zawhna kan neih te pawh min lo pui a, ah kan camp site ah te pawh khan naupang te pawh min lo lawm nasa khawp mai, chu chu eh a nuam a chuan zan kan riak a, amaherawh chu lum khawp mai a zanah khan ah LH Sanga ten fan min pek kha kan hmang tangkai kan inchuh deuh titi a, ih kha fan te kha tangkai khawp mai tih kha ka rawn sawi tel duh a ni, chuanin ih. Chu chu zan engtin mai tih mar aw marlui marluiah kan riak a nih chu khami kan riahna kha marlui kamah kan riak a chakma khua ania khami kha sachan kha chuanin kha kha vawiin kan ride first day kan hman dan tlangpui chu a ni e ka rawn sawi theih zawng chu a ni e. Tunah hian zan dar riat leh Chun ve ka ri lo deuh a hei he marpara atangin lo zin lai video